Unau a te ber a nia hei that ni pawh tel thei lo an ti lungngai dawn lutuk mahse tih ka ngaihtuah vek hman lo ang hei an ni pawh hei an ni pawh kha hei lo lungngai lo se ka duh a ni chu shame hei khimi ka ka channel kal zaninah hian kan theihnghilh lo a ni chu maw hei Kan hre reng a, an awm lo awm ve phei se chuan zanin hian maw kan beng chheng khawp ang hre thiam em? Vlog ang deuh ngar ngar in vai leh a. Status ah te hian keimah ka inkawm thin. Hetia ka status hian mi viewers ah ka hei ka then thawng a tho lo, keimah hi vawi sawm vel ka in view thin. Ka tlei thei. Chu chu lo, ka zin reng reng pawn ka hna ka zin reng reng pawn hreawm ka tih loh chhan chu keimah kha ka inkawm a nuam ka ti tawp i hrethiam em hei ih keimah kha ka duh duh dang khan confi deuh khan ka inkawm hei tia ka vlog vel khan maw chuan ka hna kha ka hah ngai lo nisa deuh karah te khan ka vlog a ti khan ka kal phei char char a nisa pawh kha hei engmah ni lo aiha. Ruang lo phei se chuan zanin hian beng chheng ngawt ang sawi tur a ngah dawn sia e. A ni lo miau ang. Nupang te chu rap em kha. Nupang maw aw nupang in a min tih a ka ngei deuh thin chu maw min kawm hian ka thih na rim thin. In kawm hi ka ti thei lo hei lo kal teh hei tia tiraw hetia in kawm hi ka duh lo ni chu in el sen ang. Ka rilru a thei ngei deuh i hria a nu in a min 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 kaihthawh dahna ka rilru tina leh thin ka thinrim deuh nasa chu a kut tin chang deuh ata min chhun hei a kut tin hi na mek loin a chang a ni chu i hria em chuan hei tunah chuan min kaihthawh tawh ngai lo ta mah chuan tihian min lo chhun thin a ui thinrim thlak tak a ni. Min ngai dawn lutuk a nu sawn maw sawi lovang mahse kan hre vek alawm min ngai dawn lutuk a nih chu i hria em hei a khatiang ngaihthu kha ka sawi peih lo kei chu ka hnuk a ul nghal zing. Tawpah hian tap leh reuh siang a ni. Ai tak tak hnuk ul lampang chu ka sawi peih lo ka tap a ni mai. Ka zin ah ni te na ka riah thlak ringawt pawn vei zan ka kawl thin. Turaw ni mahse kan zing kan zin zing deuh ta oi ko kha chang deuh chuvang chuan kan zin zing ka tia. Ka zin zing deuh ta chuvangin ka zia zawk. Ni lo se chuan maw ah ni te na kawm ringawt pawh khan hreawm ka ti lutuk hei a hreawm tawp riah chhuah ngai loh chuan maw. Ka zai a chuan kan fellowship nah khan maw hei ih kan keimahni group ah khan OB kha ka ni ve a ni chu chuan ka zai ni chu maw chuan OB te theuh khan chanvo kan nei a in theuh ah fellowship a thei a GKP pumpui khan thei tawh lo ni chu maw fellowship ho kha chuanin ih ka u biaka pawh kha zai dawn a kei pawh kha ka zai ang chu chuan u biaka kha zai hmasa a ni chu chuanin hei ih engtin mah khan ka awm chuang lo chuan a hnawh khan kan zai ve ta awi kha keyboard kha ka kalsan min lo um si ka zai tha thei tawh si lo awi u biak min lo nuih ve khang lang awi ka van ha thei tawh ka ti mite pawn tha takin an ti zel mai sia lo ngawih ve a ki lo u se ni ten min nuih Oi mi zat thlak thei tak ni mai chuan maw kei keimah hi oi ih chutia ka din tan tir vel chuan bible te hi ka chhiar dawn apiang hi ka thawk a cham thin a hei a hreawm thei tawp mahse ka zir thiam tawh lo ka thawk cham tawh ngai lo tunah chuan amah chuan ka thawk hi cham thin ni chu bible chhiar ringawt khan maw chuan enge ih. Kan fellowship tho pawh chuanin chu tih sana kha ke nei hriat chuanin ih in ning tawh em ka tih te chuan min nuih duai duai a khang te pawh hi tumah an ti ngai si chuvang chuan Moria TKP ah chuan tuna an hun hman leh hi ka chak chawp a khang zawng zawng te kha hei ih ka lalpa fak a that zia na khan ni zel ni chi hei Pathian hei fak ve thin lo ilang chuanin maw keimah hi hriam hei Ui engmah hi ka van ni dawn lo tak hi ka ti a. Zam chhe thei lutuk ka nei hria mihring mihring nah chuan maw mahse ka confi ngai lo mi te hian confi min ti hian zah thlak ka ti mahse maw ka tleirawl chhuah ka duh ngai loh ang kha la ni char char ta hei zak mah ila zak chei chei awm kha ka duh lo ni chu thing ka ti lutuk ka tleirawl chhuah tan tir tang khan awi ka zak ka zak tih vel ang kha i hria em a thing ka ti lutuk a ni chu chuvang chuan ka mawhphurhna chu ka hlen hram thin a ka pha ngai lo ni chu maw. Hei ih ka duh lo kei chuk tiang phei hriat ka nei ngai lo min ruat chuan ok ka tia ka mualpho pawn kan nui mai a hria mahse kha ka mualpho na a ni lo. Hlimna hlimna zawk lo ni. Duat pawn problem kan siam apiangin nem te hi hi ri zel. Aw zan khat pawh duat ta lo hawi nem te kan zanin kan committee chu hei TTP ka tel tan tir tak tak program ka la tel hma ni chu Nente hming hlir ri lo tih ni chu i hria em ni zatha eng ka ni lo mahse em tun in hmun hei kan thlen theihna kan thiam tihna ni lovin mi hma ding dawn ta ila hei chutiang kha kan khur a khau tawh lo ui ka Ka khur nasa thei zai chu tawh ka hming an lam hma hma atang pawhin ka khur anga awi ka hming an lam phei chuan ka tha thei tawh lo chanvo nei dawn ta ila an puan atang khan khur lawk thin chuvah hei mite chuan tunah chuan awi nem ti confi deuh kha maw min lo tih phei chuan ka zak thin a ni chu ka confi lo te chuvang chuan vawiin te kha hei. Kan hun hman te kha assembly kan answer ang mai kha ka ngai hret a. A chhan chu mi kha kan hmachhan tam tawh a nih chu hei kum 24 ka ni ve tawh ta hei kum eng emaw zat kha chu kohhran ah khanin hei hunpui kha kan dawn hnem ve tawh a nih chu maw zak chung chung khan hei vawiin kha chu thil thleng tur reng a nih vang khan enge mite hma hei Mah hei chutiang a man hlan vel rilru kha a awm lo hei khatiang hi ka va thu ve tawp hei dan anga thil ti tur ang khan hi thiam e hei kohhran ah pawh ka tih eh khawmpui te lo nia ih kan lo answer ta ih chair a thu ngat in mi kan hmachhawn thin hrethiam em mi zawng zawng khan min en thin a chuvang chuan mi vawi pawh answer a nghak thin. Lo asa rilru pu daih. Umar ma lawm dawn teh reng nen nge. Nangni chu asa rilru kha lo pu daih. A man kha hre mai. A mak lutuk chu tiangin hei hu hang vak ang khan ka awm lo hei a mak lutuk. In hrethiam em hei mite hian tin nge an awm ang aw ka tia. Hei phu mite chuan phur hur tur angin min ngai ta mahse thil thleng tur kha a thleng dawn tih ka hriat avang khan a nih tur angin ka awm. Min ka naktuk ah min kalsan dawn si heti ti ko tlang ah kan la meng thup mai 12 tlang ah. Zaikhawm na hla ka hril ka hril ngai bawk si lo va chuan U Siaman hla hril hla la chuan keiin ka hril a chuan la hril thiam in tih kha chuan ka nui lo thei lo tih chu awi ka thiam lo zia chu awi ente hla kha Lalpa chu ka tan a tha tih kha vawi thum sak tur ni ta se vawi thum sak hmain chang khat kha vawi hnih sawi hman thei hret awi chutiang chuan biakin ang sawi ni chu awi ei ei Pathianin ka tawng ngaidam che Pentecost ni tih lai hi hriawm ka ti Pathianin ka tawng ngaidam che sakar ka ti sawi pawh kha hriawm ka ti. Christmas lai khanin hna kha ka hril tan ve anih chu maw hei ka hril ngai lo hril tur hian ka indah ngai lo hrim hrim anih chu chuan tikhan ka hril tur kha tlar khat te khan ka sawi zawh ka hril zawh hma khanin ka lo chhiar lawk zel a nuam siam a khan mui chu ta chhiar lawk zel a rilru khan chhiar ve mai tur i hre thiam chuanin awi vawikhat pawh. Lala, oi sawi nawn leh la a sawi peih tawh lo hei chu chu mi bulah ka sawi lo a pui nen kha kan sawi ni chu i hriam chuan an hriat chuan. Sawi nawn leh la kha te hria i sawi nawn ve bawk lo ni kha maw ti tak ania a ka sawi peih tawh lo chuanin pakhat leh pawh eng nge kha le ui ka ti sual chiam a upa leh rawngbawl tu te khan nui nasa zaikhawm lai tho mahse kohhran ania hei min hrethiam dawn tih ka hre ta Vawiin te pawn hla hril thiam te min an tia oi hril thiam lo mai oi zaikhawm hla kan sak phei chuan Kohhran ah khan turaw Kohhran puiah khan zaikhawm hla kha loh theih lova sawi kha ngai ta hei ka mawh ka chunga mawhphurna awm kha chu hlen lo ka duh ngai lo ka thiam loh pawn i hrethiam em chuanin ih zaikhawm hla ka sawi pawn oi tlar tin kha ka phur a ni a sang thei bawk sia keimah ah hian nung a awm lo thin hrethiam Lalpa fakhar mahse khami kha chu hei Pathian khan a hei khami kha fak hei ka fakna khan a ngai ve aniang hrethiam em hei ka thiam miah chuang lo ta chuan. Mahse chuan hei zaikhawm hla ka sak te ka sak a ka lam te a ka zai ring thei lo ni chu hriat ka ka zai rin vak chuan ka nung lo riau ka awm set set a ka mai mi chhin loh chuan ka feel thei lo ni chu maw ka zai rin vak chuan hei a hriawm hei keimah hi ka nung hrui vawikhat pawh Moria kan awm lai khan ka lam tan tir khanin Oi zah thlak lut tuk mai ka mai mi chhing ve ka kal kual a khuang ka to Oi zah thlak ber rawh mai Lam lai a insiam that chu nawm loh Ni lo in ni ve tawh em ka hre lo a. Ani chu awm tawp a ni chu i hria e, i nui za vak lo ni chu. A tiang khan chu ka hre vek tawh a. Nui za tak tak chuan pum hi a fan raih. Tukhum a nat te biang a nat te hian maw nui a za vak lo. Hrethiam em kan nui ve tho. A khat chu ka tleirawl lai atang hrilhfiahna ka dawng tawh. Pastor pawn a man la ei ngai reng reng Oi nui zan thla tuk oi kei chu mak lutuk Marin a khanin hei man kha ka zuk sem ani chu i hriam khutah khan chuan man eina lehkha kha ka zuk sem ani chu maw chuanin i enge u Marin a kha alo vui fiam der ve ani chu maw ani chu pastor ani kha chuan Oi u Marin hei inthiam lo deuh si thawi dam tum khan ka awm ve ni chu i hria. Oi u Marin ni chuan pastor hian ka man an la i ngai reng reng lo a ka ti leh chu hei keimah khan ka tawng kha ka ngaihtuah tawh lo chuan a hnuah ka hre chhuak ei ngai reng reng lo tih chu ei tawh tihna a ni chu i hria hei ei nawn ei nawn tihna a ni chu. Kan nui tak tak. Oi an chhungkua khan chawn ei a oi an ei ka theihnghilh thei lo kei pawn maw oi nui zat kha lutuk oi. Tun Sunday pawn ka nu dingin min hrilh a lo. Ani maw ka zai ding phul. Oi chuan maw ni zatthla deuh chi hriam bung hmunah ka zin a maw oi mite chuan tin nge an thei lovang kei chu Hna vang khan ka zin ta a ni. Chuan zing karah khan darkar tlem te ka nei a maw, kan veng chin leh helai kha ka tlawh chhuak leh hman vek. Nuam ka tih hre ang chu ka tlawh kha, ka kal tih kha maw mi kha ka hrilh ngai lo, ka vel vah kha min hre ngai. Awi in dam maw ka tia hre vek. Hei a nuam ka ti hei, thenrual hmuh te hi nuam ti chi ka ni sia chuvang chuan Ka bulah hian mi kal lo se mahni hian leng zawk ila ka ti. Ka bula mite tan khan hian hriawm thin tih kha ka hre reng a ni chu maw. Hei min lo tur phei chuan an tan a nuam lo mahse ka tan a hriawm chuang lo. Chu chu lam hei awmsak a chu ka ngai thei sat sat tak awmsak i tiraw ten Hei kan vui ve deuh ta ni lo ngaithla anga chuan dam deuh hian kawm daih zel engmah min sawipui ngai chuang ka ngai ngawt ang ve vui oi kei chu khan han tiraw lungleng tur ang khan ka awm lo reng reng hei miten lungngaia tap chhungkua then tur ang khan ka awm lo. Hei keimah hi khawmpui kal tur ang khan leh. Khawmpui kal tur khan kal leh awm leh. Hei lungngai in awm a khawmpui kal tur ang in awm. Hei engtin nge mi te hi mi te hi ten tawh rawh oi kei chu ka oi han te hei hi chu status chi lo ni chu hrem pasal ka nei dawn tih hi ka zak hei a mak lutuk hei a rawn thleng ve tawp hetia awm a bo leh thiang hian inleng kan nei a haw leh vek ang khan ka ngai hetiang a mak hei. Ka chunga lo thleng ve hi mak tawp hei, thil lo thleng tur lo thleng ang khan awm chutiang a hei va chak nang ka nei chuang lo ni chu hei ka normal tawp hei va chak a hei thil buaipui a ngai a ka buaipui ni mai hrethiam em hei thil lei te a ngai ta ui ka hah lutuk a tukin zing phei chu maw ka thin a rim ut ut a chhan chu ui lehkha kha kan sem vek. Sia dar eng zat nge min lo ti chhan ngei ngei ngai dar zat hrilh lo chuan rawn kal sual ang tih hlau ve tho ang sia rilru hmanhmawh nen khan thin kha rawn chhe tep a mahse ka thin chhiat ka insum deuh khan ti lai khan a rawn awm a ni chu kha mi ni hre em mahse a hnuah khanin rehearsal te kan va nei ta counselling class te kan va kal ta ni chu i hrem hei awm dan tur ang chi te maw chuan Khang kan ngaihthlak khat tlem in a ti zia a ni chu. Chuan hmanhmawh em em in kan rawn hawng a, motor atangin kan chhuk kan rawn tlan thla hlawk hlawk a, kan insiam leh sia ka thinrim hman tawh lo. Ka thinrim te pawh ka theihnghilh leh tawh. Thil thleng sawi tur hi tam tawh tak bul tang hian i hria em. Nimina kan nimina ka bazar te chu maw Ka tha khan tho leh mai mai ka kal tun tun a nih chu mahse nizan kha chu ni thei tawh lo kal dem dem tawh hei chuan nimin pawh kha engmah kha ka theihnghilh lo a mak lutuk thil lam tur te tak te pawh ka theihnghilh lo a nih chu hrem a dawt dan khanin ka tir zawh hnuah lam tur lam tur te kha dawrah khan ka chhuk ta a nih chu chuan a tawpna khan ka kal tawpna khan thil ka lam khawm a a zavai ka hre leh vek. Ai a mak lutuk hei. Ni dang ah te chuan a haihawt thei hria theihnghilh nuai. Aw ni dang ah chuan theihnghilh nuai zel ni chu i hria mahse engmah ka theihnghilh lo a, theihnghilh a hnek in a hnuah ka ngaihtuah chhuak hle. Ka mut dawn a i hria em? Oi hria.